sawi theihna power kan neih miau avangin kan thai lang tel ve hram ange. Tunlai hian hetianga Samari mi tha anga vehbur khawn ve kher lo kan Mizo milar a bikin kan musician zingah eng emaw live hlek a mahni account emaw Gpay dah a mipuite hnen atanga pawisa thun beisei an awm ta nual mai a. Live concert emaw midang tanpui nana vehbur khawn ang chi ni chuang si lo. Hetia live na zawnga mipuiin pawisa an pek beisei a. An bank account dah zak miah lo zu khan awm ta nual mai mawle. Chik takin ngaihtuah chiang ila kut dawhna chi khat khawlai kut va dawh nen khan a danglam viau hran lo tih hre hram ang u. A hrim hrimin a thlawn. A free pawisa dawn phet tum hi chu thil tha ni ngai lo hrim hrim. Mi in tawngkam tha a. I bank account rawn dah rawh an rawn ti anih pawn live lai ngat phei chuan e a ngai lo ve in ti zahthlak e mai tih zawk tur anih lai a hetianga patling a pumpa si pawisa hmuhna tur anih phawt chuan zahna hmu mak tawh lo mi in a account a pawisa lo thun beisei a account number dah ang chi hi chu i sim hram ang u kei chu ka ti kut leh ke kan nei a pawisa kan duh nih chuan hna kan thawk mai tur a ni. Hetianga kan Mizo milar thenkhat thangthar te entawn tur zawk zawk ho hian thil zahthlak a ni tih pawh hre chang tawh lova an che chho zel a nih chuan thangtharin an chin chho ve zel atan thil duhawm lo tak a nih vangin hetiang hi chu i bansan ngam hram ang u. Hnam dang ho hriatah pawh zahthlak khawp a ni tlat tawh a ni. Mizo society ah hianin i music hi Zai ngaina hnam kan inti a, kan ngaina viauin ka hria a. Chutih rual chuan zai ngai sang eh hemi eng nge ni a hna a hi kan ngaisang lem lo thin a tun hma kha chuan. Tunah pawh ni tulh tulh mai thei ka hre lo a, mi in an theih pa tawpin zaithiam hmasa te ho khan album te an han siam a, min lo present ve teh tih kha thian tha te angah te khan a ni zawk mah a. Chuan thil kha a thlawhna neih kha kan chak a, khawvel huap pawn a niang chu hei va download a tih theih hi chu nuam tlangpui a ni hamarawh chu zai bikah hianin ih kei chuan in theih pa tawp a music promote a miten music hmanga ei an hmuh theih na tur platform siam sak tel hi keima tan mai ni lo hian chu chu ka tum a nia chuvang chuanin music hi ngaihhlut a hlawh leh zual theihna tur atana Helai hmunah hianin concert te buatsaih thin leh en man siam a, concert te pawh midang ten an hlawkpui a, kei pawhin a channel neitu pawhin a music promoter ka nih ang leh event organizer ka nih angin chulaia chu ka ti thin a ni. Chutah chuanin share te hi band hianin 80% share neiin concert ka neihpui a, chuanin Solo ang chi hi 70% in ka kalpui ta bawk a, anmahniin 17 chang a, chutah chuan helai hmun atanga organizer ina kan thluak lo sen te, kha idea kan neihna te, tin YouTube concert bik ngat phei hi chu Mizo ah chuanin ka sawi sual a nih chuan min correct sela kei aia YouTube hmanga khatianga en man chawi thei tur atana Hlawkna a lo awm theihna atana platform siam hmasa an awm em aw ka hre lo concert bik ah chu chu lockdown lai khan a ni a chuan lockdown laia musician ten eizawnna tur an neih tawh loh maw concert dawn se khawi angin concert anga ih zai dawn se tuin nge sawm ang khami hunah khan kha platform ah kha anmahni tan leh keima tan vek musician ka nih na angin chu chu ka siam ve bawk a ni. Chuan a dang leh ah chuan ih Samari mi tha chu kan ni lo a, keini chu amaherawh chu YouTube channel ah chuan Chhana te, Awmzia Awmlo te, Bza te te, Robert-a te, Pu Nelson-a te, ahh Mastea te, ah Drew-a te, Jerome-a te, Ke Hminga te, ahh Ngawrawh lam kim loh pawh ka la nei teuh ang. Chung ho te nen chuanin ih thukhawmin tikhanin ih mi Tanpui ngai te kha i platform helai hmunah kan lo buatsaih ve ngawt a, chuan mipuiin pawisa an thawhkhawmna tur khan tikhanin account number te gpay number te kha kan lo dah ve thin a, Samari tha Samari mi tha tih dan ang ni loin ni lovin Samari mi tha ten an lo tih thin dan ang zawk khan helai hmunah hian kan lo kalpui ve fo tawh thin a, chuan chulai thila chu kan sawi ve na chhana chu An account, kan thian ten an account number te, an gpay number te an rawn dah kan han tar lang a ni. Chutah chuanin awmzia awm lo leh John Chhana hi A pawisa te pawh khate an lo chhiar tu ah khian an tang nasa em em mai a, rhyme and reason te pawh an tel thin a ni maw, a hrang hrang an awm nual tawh a ni. Chuan chutah chuanin kan sawi tel duh a chu account number kan dah a pawisa rawn thawn te an hming lam a an thawn an thun zat zawng zawng nena sawi chhuak hmasa ber live laia sawi chhuak hmasa ber awm chhun kan ni em ka hre lo a chuan Chulaiah chuan a petute in anmahnin an pek ngei a kha live laiin an lo en bawk a, an pek zat chiah chiah kan chhiar chhuak a, chu chu a tawpah belhkhawm kan sawi leh thin a, chuan a hnuah i anmahni hnenah tanpui turte hnenah khan mipuite thawhkhawm kha mipuite thawhkhawm a ni e tiin keini chu platform a lo thu a inpekkhawmna tur lo siam mai chauh a ni e kan nih tiin khalai kha kan va hlan ve thin a ni. Chulai chu. Kan lo ti ve fo tawh thin a ni. YouTube ah hian live podcast ah phei chuan a ti hmasa ber charity chu kan ni mai thei. Channel kha eng nge ni ka private emaw nizan hmasa zan lai vel kha. Ai ka hne lutuk kha social media ang lo kha chuanin nizan khan YouTube channel pakhat khan mi rawn attack ta chat ta. Tun kan keimahni kha charity te kan ti a hriang a hrang hrang te chuan gpay dah chungchang vel neuh neuh. Ka hre lo hei enge mawni ka khi live a ka ziah lai mek hi nakinah video kan react ang chu. Chung chung vel ai ni lo hei helaia hei title hi. Chu Enge Tuesday Nightmare. Tuesday Nightmare. Tuesday Tuesday Nightmare live jam ani. Eh Nightmare. Eh Ah chuva chuan aw. Channel khian a lo sawi sel che tihna maw? Ani mahna le hei le chuanin i kan Tuesday. Sawi nuam chu ni bik chiah lova. Mahse mahni ngaihdan sawi theihna power kan neih miau avangin kan thai lang tel ve hram ange. Tunlai hian hetianga Samari mi tha anga veh bur khawn ve kher lo kan Mizo mi lar a bikin kan musician zingah eng emaw live hleka mahni account emaw Gpay dah a mipuite hnen atanga pawisa thun beisai an awm ta nual mai a. Live concert emaw, midang tanpui nana veh bur khawn ang chi ni chuang si lo. Hetia live na zawnga mipuiin pawisa an pek beisai a, an bank account dah zak miah lo zuk han awm ta nual mai mawle. Chik takin ngaihtuah chiang ila, kut dawhna chi khat, khawlai kut va dawh nen khan a danglam viau hran lo tih hre hram ang u. A hrim hrimin a thlawn, a free pawisa dawn phet tum hi chu thil tha ni ngai lo hrim hrim. I bank account rawn dah rawh an rawn ti anih pawn. Live lai ngat phei chuan e a ngai lo ve, in ti zahthlak e mai tih zawk tur anih lai a, hetianga patlinga pumpa si pawisa hmuhna tur anih phawt chuan zahna hmu mak tawh lo. Miin a account a pawisa lo thun beisai a, account number dah ang chi hi chu i sim hram ang u. Kei chu ka ti, kut leh ke kan nei a, pawisa kan duh nih chuan hna kan thawk mai tur a ni. Hetianga kan Mizo milar thenkhat thangthar te entawn tur zawk zawk ho hian thil zahthlak a ni tih pawh hre chang tawh lova an che chho zel a nih chuan thangtharin an chin chho ve zel atan thil duhawm lo tak a nih vangin hetiang hi chu i bansan ngam hram ang u. Hnam dang ho hriatah pawh zahthlak khawp a ni tlat tawh a ni. A tawp berah chuan. Dawh tih tawngkam hmanna tur hi chu fimkhur a ngai ve a. Chuvang chuanin tin bakah YouTube Chepa han ti a full pop teh a master kha. Emaw. Ah. Full pop ah. YouTube YouTuber vek kan nia hian kan content apiang hi kan hnathawh chu ni mai. Chumi chu sum kan hmuh theihna tur lova kan content a thlawhna post hi leh live pawh ni rawh se eh sum hmuh lohna tur atana thil ti lo kan ni lo kan channel kan siam hian khan kan content kha hran a, a thenin news an chhiar a, a thenin investigation, a thenin crime. A thenin breaking news hrang hrang an kual a, keini chu zai a lo ni ta, kan music video kan dah a, tin kan vlog bawk a, kan live ve ngai lo ta, kha mahse a live ho khan content hran an nei a, keini chu Content hran kan nei lo a. Um animaw kha kha a ni mai a awmzia chu tah khanin nangma nangma show a nangma show kal tlanga pawisa i hmuh dan tur i ngaihtuah anga eh hma i lak a chu chu lo thlirtu in i pawisa hmuh dan tur awm anga hma i lakna a pawmtu apiangin an rawn donate ngam che chuanin i ngaithiam lohna i neih tih lai zawk a kha. Pu Tete sawi tha deuh ka tih chu eizawn nan kan hmang a, kan eizawn na lawm kan ti a, kan duh duh kan ti a, kan duh ang ang kan puan chhuah a, kan ram tana nge tha lo tur te pawh sawi chhuah te hi awm ve a, midang tana tha lo tur te pawh hi sawi chhuah hi awm ve a, khatiang zawng zawng kan tih mawp mawp khan ka eizawn na nia, ka right a nia tih ringawt hi dik thei lo. Min Pu Tete sawi tha deuh ka ti chu min ka eizawn na tih se Nawhchi zawrh hi ka eizawnna ania tiin appreciate vak chi a ni lo maw? Zu zawrh hi ka eizawnna ania, keini kan eizawnna alawm tiin damdawi zawrh kan eizawnna alawm tia keimahni chan huang chhung kha keimah khawvel ania tia huaisen taka midangte eng nge tawn dan tur te, tawrh dan tur te tin kan ram pawhina kan Mizo pawhina a tawrh dan tur te maw? Tin kohhran ho te pawn niang, ringtu te pawn niang hengah hianin Enge a feedback a va den na tur ngaihtuah si lo a thil tih pawp pawp hi fimkhur hi ngaiin ka hria. Mi pawi kan sawi thei a maw? Freedom of speech kan neih laiah hian kan duh ang thala ngaihdan sawi theihna zalenna kan neih karah hian an duh ang thala min rawn tan tir ve theihna dan a lo awm ve tho. Hrethiam em? An duh ang thala min rawn chawi tir ve Fundamental theihna. rights a awm a, fundamental duties kha a awm ve zel ta maw? Chuvang chuanin tunlai kan YouTuber te kan tang tlang a, kan thawk rim tlang a, kan inhmangaih tlang tur a nia, kan theih tawpin kan in back up anga, chuvang chuan kan kal dan dik tawk lo te pawh group a awm vek a, group ah khanin secret deuhin kan inhrilh anga, eng nge ni Hei Kohhran upa teng te pawh langsarin an inhauh duh loh hi. YouTube Kohhran upa ho langsar a in lo inhauh ni? Inhau suh u.